United States laililai taka hian khotereuh te a awma Mill State, Illinois ani a he kho a hian mi sangli vel an chenga Ashley Reeves Hilton hilar viau lo se chuan he kho hi mun danga mi te chuan an shelar lo khopang ti in bulhan tan phot maila he a Hilton rap thak takawang hian adam chungin chanchin soitur ani don ti reng hi a shephak bi kha ulhawang The sunburst flowers calling on warm days overdue. But I kumsang hi parukhan Ashley Reeves hi kumsom pasari mini in high school akalmeka anule pale anaw kiri tenen Mill State a hian an chenga Ashley hi le khazir mi thiam thei tak mai ani a tuna thalakan mu mekhi ama tak takani bok high school a zonan kumkhat le tle malane ya mase azo huna college kalna turte po alo ngai to fel der to a ama hi mingai nat om em ani a anui ringa thian po nga khop mai chuan bialpa anei boka he bialpa hi anule pa te podan shat pui thlap ni in abialpa ming hi Jeremy ani a high school zirlai thawani hemikum April ni somni pasari hian Ashley hi athova jingdang ang thovin school kalturina insiama a unaw nu keri nen chuan Ashley hian a chwadon hian anule pate hena chuan school bana an kho marlama na thona tur interview nei thu shila a interview zowa basketball practice ani ngal tur thua soiboka anule pate chuan ole thadevin itidonia ti inan thla a dar som le chanve ma a ron thleng le ngei turin an ti boka Ashley chuan ole zata chuan ken mudonia ti in an kalta a Klai school ban alo ni a Ashley chu abialpa Jeremy lokara awakala Jeremy chuan Ashley chu akar chabi chu alo pi a akar chu Ashley interview kal theina le basketball practice theina na lo ho alo ni a Ashley chuan lom thu soin an in ku a Jeremy chu akal san ta a building noya achuka anaw keri nen an in mu a kara chuan an chuang dun ta a Ashley hian keri anaw hi an in thlengin awathla phota ti chuan ama in atumram chu wa panta ni Ashley chu kalta atlan zela Fairview Heights awathlenga a interview na tur hmun atanga kilometer somni pali velani a darkar aliama dar somari to a Ashley nu le pate hian a chanchin engman la shelova dar somari to sia a curfew hnai to si dar som le chanve ma in lo thleng ron ti khani a keri chu chanchin a hriat le hriat lo an han zota a interview em alo hodon to em anti chuan keri chuan a u chanchin engma hriat lo thule a run thla kha abiak hnung berani thualo soya chanchin engma ka shelo alo ti boxi Ashley chuan gol ta a Ashley chuan phone alo la theilova message te an thon nuala channa engma an mu tak lova chuan abialpa Jeremy chu an gol ta a Ashley chanchin lo hriat mel takin ti in mase Jeremy chuan kakar chabi ka pe kha ka biak hnung beralani ri kepon biak katumna salutuk message te po ka thona minla ron chang lo shim alo ti ta Ashley nu le pa te chuan mang ang tan ta a Ashley thiante chu an be kwal le a thiante an hriat ang chuan phone kwal le zunga mase henga thiante hian angai vekin an lo soi school ban nu khan ka muto lo shim an ti vek Ashley nu chuan thildik lo taka thlengani ti chu a hre theya a omanuam lo tak zet to police a call lo thei to lo police a call ta ringota police te hian tlei rol ho har deuh an chungten police an kola a hnuwa haute an hmule te an tam em awangin an lo ngai thu tak lo lek dona mase anu o amang anna ril takan hriat chuan he case hi serious takala kan tumta a ma an lavat azana Jeremy car SUV chu an zong ta a an kalna ma sabber chu Leatherman Park ani helai hi park lar le lun takani baka basketball court lar tak omna ani boka tleirol ho tlo na sat em ani a Ashley po hi akalna sapol ani a interview na tur Fairview kong ani boka arin hlel om berni inan hria chuan le Jeremy car chu alo om ngei mai a chung chu man mo takin an en wata mase tuma an lo om lo Ashley in thlak na tura kente chu alo oma an hoi kwala Ashley po mu mai tur om lova an zong tanta
police te chuan zan khua in an zunga zing ani thlengin Leatherman Park zau tak le a che vel chu an zung ngata Ashley muloma se rin hlel tur thil dang tala omang ti in an en kuala ma se ni po asang tan hle a beise ya bo em mai boxi thil dik lo taka omani an ring het to hle an ril ru lo lang masa ber chu Ashley bialpa Jeremiah kar nei tu hi ani mase interrogation room an han koma rin hlel omina omlo Ashley chu angai tua mel em a mel le chevela rin hlel tu romina om silova an chwa le ri a adota chuan Ashley mel shiat le thian te zong an kau khom ta a ama sheve shim te po telin an kau khom chu maya engem mutalan no shiat ta kin ti in chu mai ba ka thup engem mo nei le thil sheru anga lang mel te uluk taka enan lo tuma anrin ang ngein Ashley thian thazwal tlem te chuan thil shiat an lo nei ngei mai Ashley nuna hian mi pa pakhat chia lo om lova pakhat chu tu na abial pa Jeremy mi zong shiata ti lan hini in pakhat alola oma Ashley khan basketball khel tura achung te bula in soi khan ani na taka chona bial pa pakhat zok hi Leatherman Park a mutura kal hi ani zoka henga thian nai zwal te hian hepa ming po hi police te chuan shil ngala a ming chu Sam Shelton ani police te chuan an zong mufata anwa mu hian Sam Shelton hian baseball lo practice meka police te hian baseball ground na anwa panchila an shwai ngal top interrogation room anda ngala a baseball form po la ha a Ashley ne na anin kartian han zot chana rang takin Ashley ne na nin kara engma om lo thu asoi ngal vat enge hetamin shwai ve chan ti te in engma shiat lo thu asoya ma sian han zot thui zela sema chana hi amumal lo chho tela police te chuan an han nur na zela mi bo keisani a hun nakal chaksi a hunan ui em a atopa darkar som pahni lion biak vel nu chuan police te chuan anule pali api te anron soi chuak ta anule api ten eng angin ngian ngayang idot soi te hi sheta se engtin ngian ti ang che ti zongin an han be chan ta a tuna an shiat lo po hina kina chuan an shedon ti in ti chia hi chuan sem chu a in phor nge yangai ta chuan heti lai hian police te hian Ashley chunga hian thil thalo taka thleng nge ani ti hi an rin dan ani a ma se sema thuron soiture ro hetiang em ani an ring lova che da nun ron thak takani asoita a darkar somthum liam ta vel khan Ashley hi a interview zawa Leatherman Park lamma pana sem nen hian an in mudona Ashley chu akara taka chhuakin sem kara hian a chuang ta a hetia kara thudun lai hian an in hau tan ta an audio thota maya sem chuan Ashley chu akara ranga chuak ngal vat turina ti a Ashley chu a chuak du lo soi fel phota du a ma se semero chuan chuak turina du si sem zok chu chuakin Ashley chu pot chuak ta Ashley la lo thin rim hle a sem chuan a ban chuan a ngong chu arek ta a alo rek na dewani nge yang ri a sheta a ngong ru tliak ri ni nge turani heri a shia chia hian a hlau thong ta Ashley ngong ru hi atliaka hlau thong takina thla a ala dam le dam lova en chuan ala dam tia shia chan puina au saka nekin thi tir lo du ta zoka that turin ril ru aina ruwa mana arek thale ta mase minute engemo chen nuwa po Ashley chu che thei to lo ma sia la dam marenga sem chuan a kong shen phelle in a ngonga chuan kong shen mang chuan a rek le ta a chuan police te hna hian a soidan chuan hetia ti la hian Ashley mel chu mu thei lova a leya run chu a maya sen veka aron duk chan boka hewang hian a hnung zong hoi tira chuta a ngonga kong shen in a pota a ke chu a hnung zanga ala tlo pa zuyani chu na takina pota a kong shen po abung le ta ti chuan Ashley chu en le a thingin ya shata wangin kara da in mundang dai Citizen Park a chuan a shwai ta a ramngolai taka shwain a taksa chu phum deuh si phum thasi lovin leile bol lo vel chuan a hlia avia akal santa
chuan sem hi hetia thil rap thlak taka ti hnu hian a ho a aril ruin a hlau thona a chi ai viawi lo ring mai thei a buai vak lo aniang klapa kalin avalam ta vel ani chuan Ashley chia hian Sam Shelton hi chelo lo ti reng lo tlei rol tam tak hip tu lo ni a finga a mela tha a amit ming pol moi tak nian baka Sam hi dang lambik zirlai ani velova Millstead Middle School zirtir tu ni in kumsom ni pasari lai ani to a Ashley hi kumsom pasari chi ani high school baseball coach ani boka Sam hi Ashley hi pol sari mi le kani lain kumsang ni pakhat khan Sam hian alo zirtir thina an in hulo wanga hemikum February thla hian an in hutan le ta a in upat le ma se in ngai zong anga omin hetia Ashley abo ma thlani vel kha chu an lo om dun to a ani na taka chuan Sam hian ani na mang hian Ashley lano pangte hi abumani ber Belleville Sam hi anulia pi te nen an chenga heta hian an in mu thina Belleville hi Leatherman Park bullok ani nge chuan Sam hi pro wrestler ani nge a veng chung shwa te tel ve na sa a anik nei ma chuan the teacher ti ani thina professional wrestler ani a achak a chokol dan ti mi aban manga are khan anna don lutuka Ashley beya aban manga are fakte khan Ashley tan khan chet ngai na om lo ani top chuan Sam chuan Ashley da na Citizen Park a chuan police te chu shwaya rem ti ta a mase anwat henga atlai to hleya ro ala sur zui boxi Sam la chuan Ashley da na taka shemai thei to silo police te chuan Sam hian do ta soyamoni o anti ta hiala mase minute som thum vel an zon le nuwa chuan officer pakhat chuan engemo amuta a flashlight chuan an chuna bolhlo an han hai faya Ashley nge mai chu alo om a ngong ru tliaka wang chuan alu chu alo koi ba ma thil nung engi mo chuan an lo bom na sato boxi atak sabula chuan Sam le police te chuan dinga an ena chuti lai tak chuan a o maron cheta pon khowata ngong ru tliakin phum titi ni bok che theimi alovin darkar som thum la yelo om to a anzon la hian Ashley nu hi achi I ma ka fanu chu khonge omang arida trama ngem vota tiangem ti in om ngai na ashelova afanu bawa za na ni to a ro asur boka an mu phe hi chuan darkar som thumaliam to le ngala mase arila trama ngem vota tiangem ti mai chu engma alo ni lo ro asur noya che theimi alo ngong ru tliakin ran nung bom vuta thitura nuchia aloni paramedics te chuan ranglu tukin an shwai chhuaka hospital an pan pui ngal fata mase Ashley hi koma ina oma ingma ashilo doctor te chuan achung te bula chuan a hliam hi anna ema adam chwale hi arin omlovani ti in an shila maktak mayin arondam le tlat voi thum na takatha tumin re ania darkar som thum chung khovot le ruasur noya nuchia ania adam tho amai ro chu ahliama nat ema wangin akal theito lova thila ei theilova a in theilova atong tha theito lo bok mase he me che chakle tumru tak Ashley hian kalte eite tongte azir thale eveka ati theile evek high school azo chepo chu azo fel thlapa he thil thlen nu kum khata hian high school graduate voina hian Ashley hi tharum tho dodal tu violence prevention center a athoka pasal nein fa pani anei boka kumsom thum pathum mi ni in pa ngai takle lim takina hun amangta ani chuan Sam ve thung a trial zo ma khachu house arrest in oma anmani ina khungre ni a mitam takin khatia rong taka che ama ina an omti ri pokha a phulawan ti hiala chon hetia ina omlai hian zule damdoi manga inti hlumalo tum hiala chumai baka Ashley le achung te hingai damadil mi alo bok mase a trial an zova kumsom ni tang turati anita a perola chhuak lailok theitura phal sakni in Illinois Department of Corrections te chuan April ni somni pani kumsang ni somni pali hian a chhuak lailok tur thuan puanga nakum kumle mai ni in kumsom pasari atan na chia alolani donani he thil rap thak tak
Ashley hian aton nu hian a chanchin hian mi te makti a hlo em ema maktak maya oi lo khopa adam chuak te hi a film siam hial ni in a film hinga po thitura hnutchhia ti mangin Left for Dead the Ashley Reeve story ti hi an siama he hi a endu tan chuan YouTube a hian searchin en mai theina omani